Ve rup maina bung rukna. Chawikhamah truth or dare tih ang un tih sa tawh vangin chumi tur chuan kan inbuatsaih a. Bialpa ka la neih lo vangin truth thlan ven phal lo a, a chhan pawh zawh tur min hre ngai lo a. Bottle in min kawh fuh pawhin dare a ni nghal tup zel a, tui ka in leh nghek thin. Chhuatah chuan pher dup kan phah a, kan thu bial laih a. A lai takah bottle kan dah bawk a, Ann-in a ti vir hmasa ber anga A kawh fuh ber chu zawhna zawt nghal ang. Chuan, chumi chuan bottle a ti vir leng a, tichuan game kan khel dawn a ni. Annie chuan bottle chu a tuai vir pap pap a, Zawri kawk chat a, Truth or dare a tih chuan Truth a lo ti vat a. Marcus a insual a hrat sia keini aiin upa mahse la puitling lo si. Tichung hian pasal a nei inhuam em? Zawri chu kan en thap a. Tuna ka rilruah hi chuan umm, ka inhuam. Mahse kan hma lam hun tur ka hre lawk lo a, kan hma hunah eng nge thleng dawn tih tuman kan hre lo. Mahse dam chhung a awm dun ka duh a, a mizia leh nungchang erawh siam that ka tum lo a, ama thu ngei a insiam that theih nan te, dam chhunga kan awm dun reng theih nan te, chung lama mi hnenah ka dil thin. Tikhan i zawhna ka chhang em? tih pahin bottle chu a ban zui nghal zat a, i in la romantic ve deuh tina mi? An lo tih chuan a hnungah ka va kheuh a, a phu zuk leh nghal. Bottle chu Zawri chuan a tuai vir zui a, bottle hmawr chuan Daniel-a chu a kawk fuh chat a, ner nangin Zawri chuan, Thlang rawh a ti vei deuh hmak a, midang inzuang khan min zawt ve rawh pakhat lah chuan lo ti ham ham zui a. Truth or dare? a ti ta hram a, Truth a la nui ham ham zui a, kan awmna hmun a inang theuh a, heti em em a han hlim fal bik mai chu. Ngatinge Huiga Hotel-ah khan Pindan number kha min hrilh duh loh. A mitah tak melh kiau chung chuan a ti a. Hrilh ta chei lai hlim phang em? Hotel ah khan a awm ngei em ka hre bik lo. I nat ka duh loh vangah ngai tawp rawh. Thu dik kan hriat hian nat zawk chang kan nei thin a. A chang chuan thu dik hi kan kalsan tul chang a awm ve thin, a ti ve luam a. Zawri pawh ngawi reng a, sawi dik a ti nge a inngaihtuah pawh ka hrethiam lo. Khati khan min en reng lo la, ka hmel tha viau mi? Daniel-a chuan a ti a. Zawri ka va en chuan a lo melh vung vung tak reuh a. Ka en bawk lo che, spin ve vat rawh a lo ti hmak a. Daniel-a erawh a nui ringawt a. Bottle chu spin a Gory a kawk ve chat a. Bialnu engzat ngei nei tawh a ti nghal tawng a. Thu tawrh der te ti hmasa ve ta che, Annie chuan a lo ti a. Der ti ta se buaithlak vek dawn asin. President bialnu engzat ngei nei tawh a tih zawm leh zat a. Gory a chhan hun nghak chuan amah chu kan en thap a. A chhan chu keini pawn bialnu engzah nge neih tawh tih kan hre bik tlat lo. A biak thin theu lah hi a bialnu nih loh thu a sawi ziah a, mahse biak a nei reng tho a. A rawn pan a rawn hmu tawk lah bo lo. A len chhuahpui thin te ho lah hi a bialnu ti dawn ila a kar leh velah chuan midang an lo lang leh tawh thin bawk si. Chhan theih loin enge hremna a rawn ti a. Chhang mai mai rawh Zawri chuan a lo ti a. Paruk vel niang ka chiang bik lo a tih chuan Kan pali chuan maw kan lo ti rual thawt a, Daniela lah chu lo nui a, Goria pawh nui ve ringawt a. I zep a nih kha, sawmhnin tling tawh ang, Zawri bawk chuan a lo ti leh a. Goria pawh chuan nui ta ringawt. Le, ka spin hun tiraw tiin bottle chu spin nghal a. Mi rawn kawk zui a, tui intih vel a nih leh tho ka rin avangin ka huphurh hran lo. Tih tur ka hre lo, nangmahni khan tiru, Goria chuan a ti a. Chu veleh Atei chuan a kut chu a lu chungah phar chho a. Keiman, keiman ka tihtir dawn a lo ti vat a. Thlan tir ve ta che u, zawh duh ka nei lawm. Daniela lah chuan a lo la ti hram a. Enge maw min zawh tum ve fahran chu le. Lo ngawi mai mai rawh, bialpa la neih loh vangin tungei first love, tungei first kiss tih vel a zawh ve theih loh. A star te ho lah kan hre vek, chuvang chuan ani chu der tawp a ngai tiin Atei chuan lo chhang zung zung a. Tumah la fawp lo maw a lo la ti hram a. Ka va melh rum chiam a, a mitmeng te saw min va han lainat hmel em em, hmuh zawh loh vanga bial pal a nei lo meuh min ti mani hial le. Atei chu lo tawng leh a, ngaithla rawh Rose, ka tih tir chu chei duh lo nih chuan Daniela hi fawh ngai ang a rawn ti a. Ka va han fawh pawm lo tak, ka fawh lohna tur a nih phawt chuan eng pawh ka ti ang. Naktukah station ah kan kal ang a, pawnah kan lo awm ang. Nanga chhunga i lut ang a, Officer Lalduama hnenah ka thianten thlan lakpui duh che va ti ang, a ti a. I a mi, chutiang thil tih chi ni lo min man ang asin. Mahni pute te ina ka len lahin bike in ka su tep leh nghal ka duh lo, a dang min tih tir rawh ka lo ti hlar a. Ani chuan Daniel-a i fawp rawh, i duh zawk zawk a ni mai, a ti leh ringawt a. Eng thil nge maw min tih tir a tum hi le? Thil awm ang lo lutuk a nih hi. Hetiang a thleng dawn tih hriat a lo tel loh tawp tur hi nia. Chhan beisei takin Goria chu ka ven a, min chhan thei lo tih entir nan lu lo thing a. Daniel-a chu ka va en leh a, a hmui chu a lo ti kawh nasa mai. French kiss in em niang, heti hian a rem angem nge heti zawk hian? Tin a lo thle kual vel a. A hmui saw ka fawp lul lovang. Hetiang tih hi ngai kher ami tiin ka thiante chu ka en kual a. An hmel ka hmuh chuan ka tih ngei ngei a ngai tih ka hria. Anih chuan kan maimit chhing leh rih a, he thil lo hi thil dang an hre thlawt lo ni maw? Station chu ni mai ka ti thei ta hram a, ka huphurh loh vang ni loin Daniel-a fawh kha ka duh ngang loh vang zawk a ni. Daniel-a chu rawn ding hluai a, Thlang tha leh rawh. Station-ah te chuan an lo man mai tur che asin. French kiss kher pawh ngai lo, ka hmuh hi rawn tawk zuai anga tawk a ni mai la ti hram a. A sawi anga awlsam chu ni se ka ti. Thu teh, a kekawrah chuan ka pawt a, tum bur hian a thu ve mai bawk a. Nangmahni tih ngai lo, keiman ka lo ti ang tiin ka lamah chuan a rawn awn a. Duh tawk teh, a hmai nam sak chung chuan ka lo ti a, a la hawisawn duh lawk lo lehnghal. Zanah chuan ka mutthilh theih loh phah ta reng a, naktuka ka thil tih tur chuan min mawlh tlat a ni. Mutthilh ngaihna awm lo, ka dam lo der tlat zawk dawn emawn le tih ka ngaihtuah a. Mahse Zawrin min man chhuak rang dawn lutuk tlat. Nge nia, tlung velah ka han zin daih zawk dawn ni. Chu pawh ka pain a phal hauh lo ang. Truth or Dare game hmu chhuaktu hi ka hua ni ber. A tukah chuan college kal hmasa lo a station a kal phawt an tih avangin kan inah kan innghak khawm a. Atei phei chu chaw ei loin a rawn kal a, ka tlan bo a hlau niang. Daniel a duh danin nizan atang khan kan group hming pawh The Chups tiin amah bawkin a thlak a. Goria berin a pawmpui miau vangin engmah kan sawi duh tawh bik lo. An lo thlen kim hnu chuan ka thin chu a phu chhuak lo chauh a, ka zam a, ka huphurh kher mai. Ka nun ka lo hman tawh ah hetiang taka zam chhiat hi ka la nei ngai lo. Anni pawh hi ni se an huphurin an zam ve tho ang. Chawhma lama kal an duhna chhan pawh chawhnu lamah chuan office ah awm lo an hlauh vang a ni a. Ka tawngtai a, lo awm lo se ka ti kher mai. Station kawtah chuan kan ding ta ṭham a, keimah cho luh chu ka hreh viau a, tumah lah chuan min luhpui an tum hmel bawk si lo. Ka thiante chuan min en ṭhap a, ka luh ngei a ngai tih ka hria. Ka kal tur chu Daniel-a chuan ka kutah rawn man a. Kal kher a ngai lo, infawh kha har lo daih zawk a la rawn ti ṭal a, ka fawp hrep zawk dawn chu man le. Ka thiam lo zawk mai pawh a. Min thlah teh ka tih chuan min thlah ve mai a. Ka pan phei zel a, ka hawi let laiin ka thiante lah chuan an kut hmangin kal zel turin min lo ti bawk si. Ka lungphu te hi a ring lutuk mah maiin ka hria. Kawngka bula lo thu police thuam famkim inbel chuan min lo en deuh vung vung a, mak a tih pawh a ni maithei. Keini ang kum 20 pawh la tling lo station a va kal chu mak an tih loh chuan a mak ka ti let ve hial zawk ang. Ka pu, pu duhawm a awm em? ka ti deuh duah a. Ai ti rawh, ai ti rawh ka ti rilru mawlh mawlh a ni ber. Min en vang vang a, min chhang dawn tawh lo emaw ka tih hnuah awm e, eng nge ni ta? a rawn tih phei chuan ani nen hian kan inhmachhawn ngei ngei dawn tih ka chiang a. Pawn a va chhuah leh a, Daniel-a hmuai va fawh tawp mai te chu ka duh rum rum tawh. Mahse nizana a hmui te kawi sawi lai ka mitthla a lo lang zut zut a. Mak tih hmel deuha police min lo en reng chu nuih chung hian hmuh lawk ka duh a, a thei ngem ka ti ve mai a. A nau a mi nih a tih chuan ka bu ve nghat a. A thutna atang chuan a tho thar a, min lo zui rawh tiin a pindan lam ni ngei tur chu min panpui a. Kawngka chu a kik karh karh a, chhung lama mi inthum dut a, lo lut rawh a tih ri ka hriat chuan ka thau ah min man hial in ka hria, ka khur nasa takzet. Sir i nau in a hmu duh lawk che a tiin kawngka ah chuan A dak lut a, min rawn en leh a, va lut rawh le min ti a. A lo thutna lam pan chuan a kal leh daih a, lo awm ve reng se ka ti sin mawle. Kawngka tlem a lo inhawng sa ah chuan ka va bih dek dek phawt a, ka lu chu ka tlum leh rang kher mai. A dawhkanah kut nghat meuhin min lo en kur chu niin, ka thin zawn chu ka kut pahnih chuan ka khawih a, a phu nasa lutuk tlat. Hetiang reng reng hian thin hi lo phu thei ngai ni maw? Lo lut ta che, thum dut bawk a rawn tih leh takah chuan luh loh thei ni tawh lo. Kawngkhar chu muang changin ka nam hawng riai riai a, a mita chiang taka min lo en reng avang chuan ka zam chhe viau. Ka pan phei zel a, dawhkan bula chair inhung bulah chuan ka va ding ta reng a. Thu ta che a rawn tih chuan ka duh lo ka ti vat ringawt a, khatianga chhan kha mawi lo hle a ni. Anih chuan i ngei duh a rawn ti a, i englo ania thlalak ka tih chuan a hma aia chiang hian min melh a. Ka thianten thlalak pui chen duh a, pawnah sawn min nghak a, ka ti leh a. Tawngkam thiam loh nen kan intawn dan a lo fuh tawh bawk si lo. Ka nel hlawl lo a ni. Ngeiawm zet hian a rawn nui a, Nangmah hian i duh ni zawk lo maw? a rawn tih chuan a teuh lo mai, pawnah sawn an nghak che a, khawngaih takin lo lakpui hram teh. Helai rawn kalpui ka hreh lo kal lo thei lo dinhmuna ka din vang chauh a ni. Ka ti a, ka hmel atang chuan lakpui ngei se ka tihzia pawh hmuh theih hial ka ring. Hetah ka va kal hming chhe ve laklawh tawh a, lakpui loh vaih chuan Daniela kha ka fuah a ngai ang tih ka hlau a ni. Aw, kal ila tiin a tho thur a, ka rin loh lutuk a min chhan avang chuan ka hamhaih zawk lek lek a ni. I lo kal dawn lo mi? Ka hawi let chuan kawngka bulah lo awm der tawh. A lam pan chuan ka kal ve nghal thuai a, amah lian si a, a hnuah chuan ka zui ve dat dat a. Pawn kan thlen chuan a din thut avangin a hnuah chuan kan intauh leh rih a. A rawn inher a, buaithlak tih hmel zet hian min melh a, Sawlai mite Sawmi thiante chu tiin a en a, ka hma zawnah ding a, ka hma lam engmah ka hmuh theih loh avang chuan ka ding lamah thle zauh a. Ka va en chuan kan piah deuh a nui tha a, ka thiante lo ding chu ka va hmuh zawm zat a. Amah chu en lehin lu ka bu nghat a, Ko la hun ka ngah lo nia tiin a kuta sana man to hmel leh lawk zet chu bih zauh a. A kut chu kekawrip te a zen lut leh nghal zat a. Ka thiante chu huiin an hmuh chuan an rawn phei a, Gloria leh Daniel-a rawn dinna ngaia ding chungin min rawn en reng thung. Daniel-a chu an meng rum em em khawp a, a pawi ka sawi maw ka inti rum rum alawm. Awi sir, kan lawm lutuk, kan ngasang lutuk che a tiin a tei chuan Duama chu chibai buk nghal a, Zawri leh Ani pawh chuan an lo chibai ve nghal zat a. A mal te tein an lakpui a, a hnuah an pathumin an lakpui leh a. A hnuah an dinna an inthlak kual a, a hnuah an din lohna theuhah ding lehin ka lo hmehsak leh a. A tawpah phei chuan Duama ber chu sir ber an din tir tawh. Duama lah chuan tiang angin a awm ve mai bawk a, vawikhat mah nui hauh lo. A kekawr ip te a zen loh leh a inkuang kuah a. A palian bawk sia, hmuhnawm tham a tling alawm mawle. Min lakpui ve dawn lo mi? Min melh ngur ngur chung chuan a ti a. Ka lu ka lo thing vat a, ka duh loh thu ka hrilh. He ni hi hriat reng pawh ka duh lo a, hriat reng theihna tur hrim hrim tih ka duh lo bawk. Naktukah chuan theihnghilh fai vek ka duh a, chu erawh vana rah ang a ni thung ang. Restaurant pakhatah thil ei turin kan lut a, kan thil ei tur chah kan nghah lai te chuan Duama chhe lo an tih zia chu an sawi uar viau a, an pathum lek pawn tawngna hun a inchan lo lek lek a ni. Ann, Zawri leh Goria te an thu tlar a, an hmaah keini pathum kan thu thung. Goria in ngawi rengin phone a khawih a, ka bula thu lah chu la tum bur bawk a, biak pawh ka be hmasa ngam lo. Kan ei tur chah theuh chu kan ei mawlh mawlh a, thil ei pa awi a va han pa tak. Khatiang em em a, mipa pa kha e. In Barbie pawh ni se pa tho ang tih te. A nupui chu van nei dawn lutuk vuak thluk tawp chi tih vel mai mai chu an sawi nasa mai a. Daniel tih ri ka hriatna lam chu ka hawi thuai a. Kan dawhkan bul chiah chuan hmeichhe pathum an lo ding a. Ka bula thu chuan en ran bawk a, ani lah chuan melh pawh melh lo. I dam lo emaw ka tia? Daniel a rawn ti tu bawk khan a rawn ti leh a. Ka chian em em na chhan pawh a aw nalh ka tih vang a ni. In hmuang hian ka dam alawm, a ti bung nghut a. A chhan dan bul hmuk avang chuan amah chu ka ven a, lungawi loh hmel fe hian a melh ngai lo melh ngar ngar a. A lungawi loh hmel chuan ka nue ti za deuh tlat pek a. Enge nuih za thlak awm a, an zinga pakhat chuan a rawn ti ram deuh hmarh a. A ngaihna ka hre lo hle. Daniel-a chhan dan kha ka nui emaw an ti tih ka hrethiam nghal thuai a. Chutiang lam a ni lo, ka ngaih ka sawi hma chuan ka darah rawn kuahin, Ka bialnu thil ei in ti tui lo palh ang, min lo va kalsan mai rawh u, tih lehin an zinga pakhat chhe lo ber chu a melh chho ve ta nge nge a. Mahse engmaw ka bialnu a, hepa hi a leh tawh a nih hi. Min kuahna phelh ka tum chu ka darah rawn hmer vak a, a lam hawiin ka va melh rum nghek. Bialnu maw? I nei rei leh teuh lo. Beisei hnenah bak i lo let leh chuang lo ang. An pathum zinga sam tawi ber chuan a rawn ti chang leh fak a. Beisei maw? A hming leh amah chu a inhmeh hle mai. A chhe lo a, a sang a, a incheina pawh a changkang. Make-up a hmang lo a, pakhat zawk erawh chuan a hmang leh mah mah thung. Mahse hmel tha ber tho. Ka lang u, beisei i. Daniel-a bialnu hlui in a tih takah chuan an kalsawn ve ta hram a, ka thaw huai thei. I kut kha la thla tawh la, ka tih chuan a hma ai nghetin min rawn kuah a. Thil ka ei thei lo nia, ka kun thei lo, ka tih leh chuan. Ka lo barh mai ang che, min la en reng dawn a, a rei tawh lo ang, pangai deuh chuan a rawn ti a. Daniel-a ka atanga chhuakah chuan a aw chu a pangai mah mah a ni. Lak deuh ve, Zawri chuan kan lama rawn kun chung hian a ti a. A ni zel ang, inti lak zetin pakhat zawk lah chuan a lo chhang a. Zawri pawh a hmui a ti sawi leh nasa tawh. Zanah chuan Daniel-a chuan min rawn call a, Hello. Rose Bawihte, inngaizawng der lawk ang aw, a rei lo ang, kar khat vel bak a ni lo ang a rawn ti a. Inngaihzawn der mawp eng atan ka tih chuan nakin a ila hre mai ang. Aw, khawngaih takin a rawn ti a, nakin a hrilh ai chuan tunah min hrilh rawh. Chuti lo chu vawiin ang kha a thlen leh pawhin i bialnu ka nih loh zia ka sawi dawn a nia ka ti ve hmak a. A bialnu lema ka channa chhan tur tak kha ka hriat chak vang a ni. He pa nun hi hriat belh zel ka duh. Hausakna engkim an nei mahse a chhungril hi ruak hian ka hre tlat a ni. I buaithlak bawk sia e, ka hrilh ang che lo ngaithla rawh. Vawiina mi kha ka bialnu hlui a nia, tiin a chawl dat a. Ka ring dik chiah, a bialnu hlui a nih kha ka ring reng a. Chuan min kawp thin a, vawikhat mai ni lo, za lo tih hriat lutukin a nui ro hak a. Mahse ka duh Rose, ka duh takzet. A lo let leh theih nan ka bialnu lemah tang rawh. Ngen ngawl zetin a rawn ti leh a. Ngatinge kawp tia hriat reng chuan a kalsan hmak aia let leh theih nana hma lak a tum le? Vawikhat mai ni lo a lo kawp tawh che pawn i bula lo let leh turin i la duh tho a maw? ka ti let ve a. Umm, ka a tiraw? a ti chuai raih a. Mak tak maiin ka khawngaih deuh tlat a. Theihnghilh a hma lam pan tura hrilh awm zawk tak ka nih laiin, Umm, ka lo tang ang, engtik atangin nge ka ti ta zawk a. Naktuk atangin. A van hma awm ve ka tih chuan hma lo e a hun chiah zawk. Naktuk atangin kan in date tan anga nang pawn ngaihzawng nei practice a ni mai. Hey, in kiss vel kha ka duh miah lo ania ka tih chuan a nui chhuak hawk a. In kiss lo a in ngaihzawn te chu ho awm e la rawn ti tak deuh deuh a. A teuh lo lutuk hi ni ringawt. Anih chuan ka duh lo, theihnghilh rawh, ka dah. Lawk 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 ka ti mai mai nih kha. Thinchhe reuh lutuk mai, hei ka bialnu thar thinchhe tik tek nu. Goria nen nula kan rim dawn a, haw ve leh ka lo biang che. A vawi hnih nan ka bialnu min ti leh tawh. Mak deuh maiin ka bialnu tih hian keimah eng emawni hi awm tlat leh nghal. Dar sawm thleng chuan ka nghak ve ngar ngar a, ani hi ka rawn biang che tih kha theihnghilh chhunzawm ta ni ngei ang. Hrim hrimin ka nghak a maw? Ka va mak leh sawt tawh ve. Ka bialnu min tih vang mai khan bialnu tha ber ang maiin a nula rim ka lo nghak a nia. Ka duh thei lo, muhil daih ang. Zing ka harh rual chuan ka phone ka dap nghal thuai a, WhatsApp ah luh ka tum zet a, mahse ka thulh leh a. Daniel-a message awm leh awm loh chu ka en a, hetia ka awm chhan pawh hi ka inhre mumal tawh lo. Ka insum thei lo, WhatsApp ah chuan ka lut ta nge nge a, ka beisei ang ngeiin Daniel-a message pawh chu lo awm a, ka hawng vat a. Mi lo nghak rawh ka rawn hruai ang che lo va kal reng reng suh. Ka rei tih deuh pawn dawh theihna tlem puk belh la mi lo nghak ang che. Bike pawh keng suh ka phur dawn che i hriat thiam loh chuan min rawn call rawh. Mi lo nghak ang che tih hi lo ni a ka nui var var a. Ka nghak chiang viau ang. College kal tura ka insiam te chu ni dang zawng aiin ka phur a, ka thawmhnaw hak tur pawh ka thlang ulukin ka inthlak deuh chen a. Hei pawh ka nuna thil thar bawk a ni. Ka phur em em na chhan lah ka hre lo a, tuna ka awm dan tak phei chu lung phur ka ai ila, thak nuai nuai ila chutiang chu ka inchan ber. Ka phur dan em em hi dik lo. A bike ri ka hriat chuan pawnah ka chhuak ve nghal thuai a, tum dang zawng aiin ka hmu hmel tha tlat. Lo lawn la, nge pawm kher i duh helmet chhan atang chuan a rawn ti a. Ka rawn lawn dawn reng alawm, a lam chu ka pan phei a, ka lawn tur thu rawn sawi avang chuan ka nui suk a. I nalh hle mai min ti, ka inthlak tha ngun em a, khatiang tawngkam kha dawng lo neila chu ka lawm lo viau zawk ang. Kal vat vat ang, midangin min lo nghak leh reng tawh ang ka tih chuan a bike chu ti nungin a tlan chhuak nghal a. College bula coffee dawrah kan thiante an awm avangin coffee dawr kawtah chuan ka ding a, kan va luh chuan min lo en deuh vung vung hlawm a. Kan kal rual chu mak an tih dawn sa nak a laiin kan la inphur zui bawk si a, Ani tan chuan mak tih awl ngawt ta ve ang. Eng ein awmzia kan va thut ve rual chuan Zawri chuan a lo ti ta ngei a. Awmzia awm lo, a bialnu lemah ka tan sak lawk dawn nih hi ka tih chuan bialnu lem a, enge tangkaina a ti zui zat a. Hei, i hrethiam ve lo ang, hre lo ang hmakin awm mawlh a. Vawiin atang hian nangni pawn in ngaizawng angah min ngai ve tawp ro. Zawri ka chhan hma chuan Daniel-a chuan min lo chhan khalh a. Zawri chuan zawhna tam tak mit mengin min melh tih ka hria. Engtin tak melh ang maw? Sawifiahna hun a awm lo zanah call velin ka hrilh mai ang. Class ka neih tawh lo vangin gate bula thutna an siamah chuan Daniela chu ka lo nghak a. Vawiin hian kan leng chhuak dun dawn a ni. Enge min tihpui dawn ka hre lo, aman kan in date dawn a ti ringawt a. Korean film vela kan en ang hian nula leh tlangval an in date hian an leng chhuak dun a. Restaurant changkang takah te thil an ei dun thin a. Khatiang kha nih ka ring ve tawp, a chhan chu mipa hi kei hian a hran pahin tumah ka la chhuahpui ngai lo. Tlang nuam lamah kan tlan phei a, ka ngaihtuah pawhin kan kalna tur awm ang chu ka hrethiam lo. Min ruk bo em chu ka ring ngam bawk si lo. Bike a dintir rual chuan kei pawh ka chhuk a, helai hmun hi ka la hre ngai hauh lo. Khawnge kan kal dawn? ka tih chuan view ah tun ang hunah hian boruak a nuam a, min lo zui rawh tiin kan hma step te reuh te te an siamah chuan a pen chho a. A hmun kan thlen chuan ka hre chiah, tlang nuam view chu lo niin a hmun a nuam a, a thengthaw nuam em em bawk a. Tin, chawhnu lam a nih tawh avangin ni pawh sa ut lo a, boruak chu a nuam tawk tak zet. Hangi lunglen tlang ai thlawt kha chuan a nuam ka ti zawk. Hmanah te khan ngati nge kalna chang kan lo hriat loh chu le? Mi an thahnem lo a, pali panga vel bak an awm lo. Eitur kan lei chu phurin kan ei dun a, kan ti ti a, a chang leh kan nui a, a nuam ka ti tak zet. Ka kal fo thin alawm tiin thlang lampang kham sang zet hnuai lam kawngpui lang phei ut mai chu a thlir a. Nangmahin maw ka tih chuan aw tih zawngin min chhang a, a inngaihtuah muk hmel khawp leh nghal. Mahni chauh te chuan a nuam duhawm lo e ka lo ti ve vat a. Nuam e, i hrethiam ve lo ang a ti ringawt a, a rawn inher a, ka eng nge dik lo leh ta. Daniel-a nui hmel chuan ka thin zawn hi ti phu dut dut thei nia mawle. Inngaizawng te tih thin ang khan kan ti tawh dawn mi? Ka en reng lai chuan a rawn ti a. Eng maw? Ka lo ti vat a, a hmui chu a rawn ti kawiin a thle kual vel a. Ka duh lo ka tih kha, ka haw dawn a nia tia ka inher chu ka banah a rawn man a. Tal chhuah ka tum ngial pawhin a theih loh. Nizan pawhin in kiss kher kha ka duh lo thu chiang takin ka sawi a, a pawm vang chauha inngaihzawn der pui ka ni. Kan inngaizawng der ta cheng a, in kiss tih leh vel, tiang mi rilru nghet lo lutuk hi ka ngei zawng tak. Ka tihpalh ka fiamthu nih kha a ti sap a. Fiamthu pawh ni se ka duh lo ka ti mawlh mawlh alawm, vin zetin ka lo chhang a. Chu veleh a nuih mawi dan em em mai ni chin lawk a, ka lungphu tirang thei khawpa nuih dan bawk a rawn nui lehin ka hnar a rawn piai a. Ka tihpalh, Umm, a tha em, ka chhaih tawh lo ang che. Nui ruh ruh a a tih leh phei chuan khawi lama induhna hi ni tawp. Ka thinrimna zawng zawng kha tui ang maiin a luang ral nghal vek. Olivia restaurant ah inhmachhawn in kan thu ran a, inngaizawng der anga kan awm vang nge mawni sawi tur avang kher mai. Zahzelah phone chu ka khawih ta daih a, WhatsApp ah te chuan biak nei chuang si lo, mi status en chuang si loin ka thai kual ka thai kual a. In date laiin phone a inkhawihsan daih ngai lo nia, Daniel-a message ka chhiar rual chuan amah chu ka en vat a. A mitmeiin phone chu dah tura min tih lai chuan lai zetin ka dah ve mai bawk a. Tih leh ber tur pawh ka hre lo, ka awm dan chu ka lai kual vel vek a ni. Nuam lo i ti em? Ka awm dan lai che kual lutuk chu a lo hmu ve ngei aniang. Ka chhahna nghakin min en ran a. Aai, nuam lo tihna chhan tur ka nei hleinem ka lo ti thuai a. Tawng te lah chu hma ang a ni lo, a har ṭalh mai lehnghal. Takzet maw, i lai deuh tlatin ka hria. Ka lam a rawn awn pheiin hnai set chawtah chiang zetin min rawn en a. Ka sa chhuak nghal vekin ka hria. Phone call a kan inbiak hmasak ber tum khan a aw kha nalh ka ti nih kha. Tunah phei chuan nalh ka ti tak zet tawh. A teuh lo mai, a hmaiah tak chuan ka kut chuan namsawn mai ka tum a, a lo thle zeuh. Kha, i sen vek ania tiin ka biang ding lam chu a kut zung chal ngei mai chuan a la rawn kawk va zui. Ka hmai chu ka kut pahnihin ka dawm vat a, a lo sa ve leh kher bawk nen. Ka awmdan chu ka buai phili zo vek. A rawn nui chhuak hawk a, a mitah tak phei chuan melh pawh ka melh tha ngam lo. Ka fiamthu nih kha i vaw hlauthawng ve a rawn tih takah chuan hahdam huaiin ka kut pawh chu ka la thla vat a. Ka kut ka dah thla fel ta maw tia nang hi min lo duh tak tak em ni a rawn ti leh a. Kei hian ani hi ka duh anga maw? Thil theih loh tawp a nih chu. I ngaihtuahna leng vak vel a nih chu ka ti a. Nia, ani hi duh ngawtna chhan tur ka nei lo. Mahse laka ka feelings hi a hma ka hriat thin Daniel-a laka ka feelings ang kha chu ni tawh lo tih ka hria. Mahse ka duh em ka hre lo a, ka duh ka ring lo. Ka ngaihtuah ngial pawh hian duh chhan tur ka nei lo. A hmel tha an hausa bawk a, nula tam tak chuan an duhin a zuna uai pawh an tam ngawt ang, mahse kei chu ka ni lo. Ka mipa duh zawng ka lo dream thin Romeo leh kan Daniel-a erawh mihringin persan lutuk an ni. Ka dream thin ang mipa a ni lo ka tihna a nih chu. Ka Romeo tur hi engtik nge emaw chuan ka nunah a lo lut ve nga. Tu nge ni ang le? Eng ang mi zia nge nei ang? Misual tak lo ni ta se tih te hi zan mut hmunah te ka ngaihtuah nasa thei lutuk. Tunah chuan kan la naupang a, a la rawn inlar lo mai mai a. Ka upat deuh hunah chuan a la rawn inlar ve nga, engtinge ka lo hmachhawn ang? Thil ka hre chhuak zawk, Zawri hian dik tawn ka tawn kha ka ti ve thin a. Marcus-a hi ka hmu ngai lo reng reng tiin beidawng takin min hrilh tawh. Khatiang khan zaninah ti ve chin ila tha ang. Rose par, aw kan inkawtah tam mai. Ka ngaihtuahna avang chuan ka phur ru hle a, ka thil chah lo thlen pawh chuan ka ei mial mial a, dik tawn ka tawn ka chhun mu lo, ka zan meng lo kumkhua ka di tawn tur min hmuh tir rawh tih a sawi a, lukham hnuaiah rose par kan dang a, kan mang ramah kan pasal tur te kan hmu thin. Zan thum a zawna a ngai ngawt kan hmu nih chuan chu chu kan pasal tur tihna a nia tiin Zawri khan min hrilh a. Zan thum chungin Marcus a vawikhat mah hmu lo a, zan tin mipa dang a hmuh zia vangin vawikhat phei kha chu ngui burin school a rawn kal tak kha mawle. Engatinge lawm lo ai nuih vur vur a ti tun awm avang chuan harh zawkin ka zak ang reng hle. Ka lo nui chhuak ni tur a ni. I puar tawh ami tia min zawh leh chuan ka lu chu ka lo bu ve nghat ringawt a. Kei hian engzah nge ka ei pawh ka hre thak nang, mahse ka puar chuan ka hria. Kan inthleng min thlah leh a, a haw dawn chuan naktuk chu kan inah ka hruai ang che tih zawng a sawi. Chhan pawh chhan hma hmain chak lutukin a tlan chhuak leh phut a. Sawti renga bike a khalh chuan chet sual hun a la nei ngei ngei ang. Ka pa a night avangin U Siamtei nen chiah inah kan awm a. Chaw hi ka cher ang ai hian ka heh nek a. Awm nuam lo rawih khawp hian ei ve nghek zel mai la, ka thau thei chuang reng reng lo. Zanin tlai pawh ka duai tam ka ei vang chuan sofa ah ka thu mu duai a. Mutin a nuam lo a, thut pangai a thutin a nuam chuang bawk si lo. Hetianga ka awm apiang hian tam deuh deuh chu ka ei tawh lo ang ka ti ve ziah a. Chaw ei tura dawhkan kan han kil chiah hi chuan ka insum leh thei thin lo. Mut hlan ka nghakhlel tawh hle a, mut tih chhuah tumin story te ka chhiar a. Mahse ka rilruah Daniel-a hlir a awm. Ka kaw chhungah hian amah hi a rawn indawi lut emaw tih mai tur a ni. Ka story chhiar lai te chu engmah ka hre lo. Ka chhiar ve tho mahse Broken King-a hlir ka hmu thung. Dar sawm a ri tawh a, min rawn biak pawh a tum hauh lo, a last scene lah chu dar sarih daih kha a ni tawh. Nula rim leh ni ngei ngei ang. Nula rim tura ka ngaihtuah zawng ringawt te chuan ka thin chu a rawn phu deuh dat dat leh nghal a, he pa hi mi eng emaw tak zawng a lo nih ngei hi. In hnuaiah chhukin pawn balcony a kan pangpar khawi zinga rose par sen chu ka thliak a, an sawi leh dan chuan a par kha pakhat mah a tla tur a ni lo an tih avangin ka dim viau a. Khumah thuin ka hma zawnah chuan ka rose par thliah chu ka keng va a, Maimi chhingin dik tawn ka tawn, ka chhun mu lo. Ka zan meng lo, kumkhua ka di tawn tur min hmuh tir rawh. Rose par la keng reng chung chuan ka ti a. Ka mit mengin ka lukham hnuaiah dim tein ka dah zui a, dim tea lukham chu delhin ka mu ve nghal thuai a. Zanin chu story ngaithla pawn ka inawi mu ngam lo. Lalbera hlir ka lo hmuh takin a zia lo dawn emai. Bike ah chuan tuemaw hian min phur a, bawngkawn lam panin min tlanpui zel a. In lian tak hma zawnah bike chu a tih thih duk rual chuan ka chhuk ve nghal thuai a. Hei hi Daniel-a te in chu maw lo ni a? Ka rin ai daiin an in chu lian. I thlir zawh tawh chuan kan lut dawn mi? a rawn tih chuan ka lo phu deuh zawk. Daniel-a te in tur hi ka lo dream ve fo a, an hausa a, in tha leh lian. Ropui tak an neih ka ring thin, mahse ka lo rin ang ai daihin a ropui a. Pawn lam lan dan atang ringawt pawh chuan lal in ang mai a ni. Inchhung kan lut chiah chu ka mithi hmun tinah ka len kual a ni ber. Hetiang taka in lian leh ropui hi Mizoramah a awm ang tih ka ring ngai lo. Ka mumang a ni hial zawk lo maw? Khami chinah khan zanin atan kan duh tawk ang.